pathian zara kanin sakpon malo son ve zele kan phasa khang ka jin san wanga hei nimin maya kan honga mu thei china po hei malo son khop maya chuat te kan pha to a wiring te electric wiring te kan ti zo lek lek to boka tin in chung lam te lo khoi to a hei ceiling te lo siam mek boka chumi pialama chuan RS traders lam atangin CCTV haya anon bua to boka hei ti hian an fit nuai to ani alo mong khom mai pathian min thuina kan changa kanin sakpo pathian zara tuang takin kan ti so zela abik takin urlan construction chunga lom thu kan soi ani anin ma min lak puya thi hei thei pa to min chuwa puya hei lua ma tir min du wangin thei pa to pin ai nge chak takin an sa ni alang ruak to tu na hian pathian in remati chu tu tanga rei vak lawa kan lo lut ve thei tura nga yela en poni sela kanin sakhi update ve zo ka du wangin ti hian karon tilang vele thina ni akha tokin aron tilan zel ka tum document ata na poimo ve ni wangin katan atuin milo en sakanga en peilem lo tan chon ho viawanga maro chu ti hian chin chianan karon da ve ni dar thalang vel po allo vuwa ve deuh vek tua hei dar thalang te kan nei ve ta tuna chuan in chunga kan lut lokang ti hian dar thalang te arem reman lo vuwa to a mistri I plaster me kami hela hi an lo plaster thaleni ti hian line hi a chung laman phuma electric hi khoi sabira te omba oi me hola mo ani chuan hei hi wiring pon ti to a ka le pek vela chunin an zo thei tur anga yela cabinet po an khoi thei trep tur anga yang in chung lam kan cholok nge ceiling lam khoi tu te he la ba lo ome boya hei hi vừa nay khoi em hay làm bằng hi là khoi lâu chắc làm bằng hình dâu mi lâu phủi khúc to lồng khi mồi đón thế mồi căn ceiling khoi tu tên thiềm khóc mồi bu về khát tôi miếng khát bu đầu tê lại bố tiền nè lobby anh khoi đón mấy cái này lại mua lại kia bồi thà cái bà phu bồi thà lớn mà ni chin đâu khan ron sura in chung lam kan chho lo konga kan in chung pha tur hi lo la theng lo a chu tu ya far lo kan en lok ya helai po hian la zo lo dewa tun kar vela chon zo mai tur anga yela in sakla chon la nok nuai mai hi kan in chung ber tur khan ya ceiling hi khoi ma bak thau ani ti hian a frame an siama ru kha sur zo deuh chi sur tam khop mai hei in chung kan la chi lo nai na chung tur kha lom lo nai aron far lo hei van dei tla le mai chuat po hul phak mai hetia kan chua pa hian kan soi lok te ang ulan construction hi nei min sak ang renga mun rem lo min sak ani kan in rem lo khop maya sang veu tangani mun rem lo po an kut chuak hi kan du thu sam khop maya ti chuan heti kan in vlog vel kan ti la na hian enge in sadu si angai la hello hian mi ron phone ve ta nual boya number te ka da lang thina ke ma nge po mi ron be thina udlan hi ruai du an lo om ve ta ne wa alo mong khop maya tu na point number ka ron danga ti tir ve du inom thaya entinan
mà nia in sa lei thei to lo ti mai ang buai pui man lo ke po he ka buai pui man lo wanga ti hi kan nia tin na tam tak ka tho thei pha ni ulang construction ka roi wang hian ni hian kan in le a che vela hian in lei tur le neu kha eng ma ka buai pui ngai mi lo in an in min buai pui vek ta ti hian an ngai tu vek ta a poisa ha kan tu mani mai a ti lawa chonin a zang khai khop mai he ti ka sa ve tu nom chonin a hnuaya number a hian in lo be pop mai don nia pupe ka number ka ron danga anei tu pa hi chuan he an ko chuak hi en ula a utlan la an tilang chho me ka mu nom ve tan ani kan lom dala hi a thlang na in a view hin nuam ve kan in hi ti mai ang a mun chu thami lawa ama ro chu min theile min tur chiang kha eng maum lawa hei thatna nia ti lawa chan thlang ve em ani kan ve hi ma ro chu hei kan view hi tha em wa ti hian min dal tu le min on sak lia tur kha kan in bul vela phe chano an om to mel lawa thlang lama han da kila ti hian hei a 360 lo chau ni kan om na lai hi ki mission veng thlang kan ti khania mission veng thlang veng khu lai hut long road re ekal kong chuan he lai hi Aizol college hen kha ania sikul pui kon hi lai bang hian doctor sakiman kar tin mai hian kan in thlaron la thina mi ron thon thina fel thin khop mai helai tak hi konge sorry helai veli doctor sakima te na nia thlaron la aron in tila thiam thei khop ma hei thala kan nga pha helai emi in chat che hi kan biak in ania biak in nen kan in kara hian in ni om ti na ni chu biak in kan hlat lawa chuan khi lai zon che khi khatla biak in kha nia khatla biak in po thla chuang lo chuan in hnuai lo ma kan suk le lo kang ti hian ka zin ka ho deuh chia pathian zara na tam tak ka tho thei pha tuna po hei nak tu ka tangin ka boile char dona nimina kan honga kan zin nak tu ka tang chuan in nei thla lak le char angai dona ni an lo thok map ma pa har som lo mo an kut chuak hi moi khop mai an kut nu moi khop mai heng ho hi an la bel le vek dona ti hian electric wiring po hei min uluk sak khop maya banga lang lo te tur khan he ti hian an plaster le vek anga he la hi kan tlang wal bathroom tur khania poli sela an chuk le po dang tu verdar thalang po an lo da ta vek mai pathian zara pathian in remati chuan tu na tanga rei vak lawa kan lo lut ve thei tura ngai la tum dan tak chun in june hil lu man kan tu ba ma ro chu kan pe manang em ka se chi lo chuan tu hnaya ka buai ve deuh wangin kan in hnuai sak po hi kala en mu mal lawa kan chuk thalo lo te ang in hnuai lam hi an khoi le nga la mi lu atur am hun hirem vak lo ka ti to khama se arem chang thil kharem chang rewa tlai te po hi la siam vek tur ania yo wow tu evalu thom ve
oh salim ale polte hela hian salim ate no ma salim lang thailo a eng lutuk oh hei salim ani kanin satu mystery pakhat zo kania chuan hei hi mi lua tura kan ti ve pathin remati chuan kan zo thei chuan he poi azau khop mai kan hnuai hi he poi chuan hela hian varanda kal phei zai zaya sitting room tur hela hi kan chuah san le tawng helai chu pon lam tang hi kan tilang le lok te ang khilai chung ho khi an zo to a ti hian kan lua tur chin lai a chu a chung an khoya hei hi mi dang lua tur hisap khani chuan he ta hian vai an lo ma in satu te e hian zo ve le son chawanga hei kan khoi ve lenga chuan hnuai bera hian barrel te kan da a sei tawng khan kan in thi thlang ve da khop maya maro chu anuam ve ni Thailand te China te po ve vek USA te London kaldon pon helai tang kal vek khi ngai hi lai tang hi ka en lokang ka soyang khan kanin chung pha tur se lo la thleng lo wa hai ti hian temporary de hlek lo la ti hela hian tu huilar kal tlang thein an siama ma ro chu kanin chuk na a step helai tak ma hi bui thlak ta ni in ti sual pal la om khup maya tian tar le upa tan phei chuanin local council ten helai chung in ti that chak le turanga ila he an enila helai chu ka tak hi a boi thlak ta dewani ma la zel turanga yang step hi report kim chang deuh hlekin step som ni vel chukangai kan in thleng tur hian a thui lo chuan ka ho phei tonga ei ti hian kan in luak khan ti vel mai helai zanin tlaya hianin ka fa te ka chu pui veng ka ti dewa ma ro chu school kalten ni wangin a boi thla deuh hleka pa ber ka zina ka chu san basal tu ka tulai chu an bula om tam hingai ve deuh hlek thina ti chuan chu aya an thriat lovin tur a hian ei tur ka cha alo thlen huna ka surprise ang thil te kan ei tui khat ang renga zanin tlai hianin grilling ami grill in ramhlun soi Yamaha showroom opposite chimi so ei tur ka cha chuan alo thlen trep to mai the boite school alo la bang lawa anu na thuai me ka karon tilang le ole au ge bi lo hodone Home furniture and decor ramhlun zange na petrol pump bula lo leng rut ve ro le chutleng se idu anga chale moi le tur oma design shang kan cha sak theibok kumsang ni somni achanga kumsang ni somni panga thlenga lo dor to tu zong te chunga lom thu soinan kumin Christmas or lok zana customer te zinga changin van nei ber kan thlang chuak le dona until le man hi poisa pek let ani don ani Hey hian home furniture reseller te
nen achanga lo lei to zong te po huam te lang lo door to zong ten an furniture lei thalak emo cash memo te nen call emo WhatsApp emo Instagram kal tlangin in shatir thei reng ani e tin April thachunga door tu te zong tan gift box an pezela he gift box hian cheng zanga achanga cheng sing khat aking tel boke Artui kan me do. Hoi nu. Thing pui me lo le mi. Puli pari. Mới tê lỗ bang to á, anh đủ căn lỗ khác lên à, bôi à, come, hey, cái thà là cái lỗ thèn á, cái en lock đèn hay, chuẩn bị chung in, hey thà là khi, mà ni à, cái là khăn cái gì, hey Mizoram à, đam rây ber, anh đi cái ring, cái chuan, anh ai đam rây point ông mấy thầy à, mà rồi chú kan thiet miêu lo wangin ani mo ani hi pi buangi kumza pariat apian chamlom na thlamin lak tira hi lo theng che ni voina kan hong ve reng unboxing kan nei lo kan ti hianin phaya kan thona kan thalak te kan nei thalak te uluk takin lo thenga kan soi du mai chu ka du thu sam lo chuan ka print non ti le thin ni vai ho ka uluk khop maya he thila kher hi chuan kan ei zona te ni wangin chuan hei a cover pot tha khop mai boya lokin chenge o hi pi buangi tuna mi zo dam la ya chuan dam rei pol ber ni ka ringa hey ala mel thavu vu khop mai kum za pariat po anglo afa te po kum somriat mi vel ten ni deu fur to a an dam rei chung ko khop mai an lom pui om khop mai a pathian mal som an donga ka lom pui khop mai he albam pon na le ten uluk de nge en le phot anga na kina thalo lai om chuan ka reprint ti re do na ni a that chuan a tha ni mai a hei hi kan album lo then thin dan ania ti chuan nak tu ga khian dur tlang lama in nei thla ka la lenga chu tingin ka le lama veng tanga te kan la chho ve lenga ti hian kan buai ve zak renga ni tin in nei thalak du te kan om theia thing tlang lama te tin phaya te mun danga te po kan la ve na sa pathin zara khatinga in nei thalak du te thalak in nei kher lo entina lungphun te tiang vela min ma mo hin om thina ka number hin lo zong vele thina Instagram a ka number hi ka open ani ka da lang ani ti khami lo thia sak don nia chuan ka thalak then khat po in IG a chunin ka da ve thowa ka da avek lo na in mu tur tlema zonga omang karing helai chin kan du to kanga nu bera lo hodona thil kan ei lo khang boite lo bang to a thil kan ei trap to ani kan ei tur chu ka thil don ri lo inu chu vari ve zo ra kan zo tang ka zin lai min ngai ber oi om lo min ngai lo ne yu ma ba ko ka zin ma tang ka hawa enti ka hau dan cha ka soi ro kan zin ni bi na chang ko te lo ka ti chuan a te po min belo ngati nge khau ngai han min belo chian ko jar oi om lo boi te chu min pena sa chuan hi ka hau bok ani he thak deu jen du me te lo in ei por lo ula ege mix mi kha ka lo i ve ri chan to pa ke po tram rap inu lo ho se ka don ni mo sei don ni lo anu lo theng hanu duga ri la tram po sia lo e vak su i sai lo kha in pu rang kan suak mấy thầy kan suak mấy thầy thil tui da kan ai mấy thầy
เราละเอวบักสุกติชู ชอบตัว ดาดีโร่ เฮ้ยตัวเจ๊ hầu tết cái sợi mới đủ chú cái dính về ta dạo rồi à bắt thiên ra đã hiện tại cái tuần phạc cái ring là mà rồi chú mà số mà cái đông là sao thì mấy yang tạm tắc thì copin thì mấy yang ni bắt thiên mà số mà cái đông anh ni chú lại chú dẹp thuốc là wa thích thầm yêu là cái sợi đủ chú cái hàng gì na thiel cái này về hiền thiel tui tắc tắc thì cái hàng ấy thì na mà giờ na po cái dính pui thì hậu bù là cái sợi cái chú thiel ấy hi anh nuông lâu nấu bằng hậu in anh ấy về chắc đón tụi cái tiệm mà giờ po cái dính pui pa pon cái về thâu à cái pha thì về tăng cái y cái tiệm anh ấy pon pha thì về tăng khăn lâu ít không mà thiel tui đâu mình pek ta khăn hay hẳn nấu bằng hậu xuôi về hẳn ấy tiệt về chắc ông chỉ na thì ba beri na thiel tui đâu hẳn ấy tuom bị khăn nuông lâu chỉ na chú vàng in bắt thiên in bên mà thị chuan hey poisa anh thích nghe cái này đón cái là wa cái này khэр lâu mấy thầy à tu na hianin ATT passport foreign passport aron thlen chi a karma sa tro aron thlen kha chuan boya anei sa to a anun anei a ama chi boi te chi la nei lawa ge bi chi hen la nei lawa nó tiếc cái tiền chưa atel lawin cái nào khác đó đi in khak tu kan nei lo chana dik si lawa zalo zalo tataka i passport kan apply me ka tuna hianin aron thlen chuan passport an nei ve chuan pathian zara jin thei hun te lo om ve tura nga yela a om lo poin i kha ka chu pathian thu thu nia an ni ho hi boi te hi chu kum som ani phamai theya so madam a te hi kum nga mi kum nga chaw dam don ni chu chumi chunga kan jin lo chana thi man ani ma ya passport kha mang thi chak en poni se foreign passport lo kim thot sela ama sabera tan ani mai te ina khwa ser chi pa kan jin passport kan keng ve kanga chon pama luna dora sir su ka mo NR hotel a thil kan pa e lenga thado chanin sis sara kan sil chara kan kal thina bareng te ane anu hi lo thleng har to rul ram si thil hote kan soi mai du chu hei an pathum bi khian no panlai tang khan thil hi kan ei thin ni in rin ni tin hianin phak thing bazar aga khoi thina an la te lo pang te la nia in rin ni hin khak lel thei me ma an chak chu hei tiang mai para thakan ei te kha an chak thina para tha kan ei thina chuan an lo lian zela ti hian an lo len deuh hnu khanin sil chara hin ka khoi thina ni Christmas dona hian sil chara ti mai la vai reng te kan kal thina chuan an lian zela tuna chon in rin nia kan chuak thin ang kha kan chuak thei to lo watin an mani zirna thila te ti neu neu hi alo om to a an man to lo wa boina kan nei theu to a in mu khom hi har em ani kan soi du zo ka chu tian thil e ho mai te hinuam an ni poin du man ti thawang ka rin chu wangin voina po hian thil ka e pui don ani chuan ka thil e pui tu ra chu an la mulo vekin ka ria tu man mo guys tu na kalau soi hei hi ka e pui don ani tu na kalau soi tu tu na kalau look eh kha soi kha à xây lo rồi xây lo cả rồi ho hi no ma ti tia ka pan hey ka u bu la hianin nang chuan ho nuam iti pon ni lawin tam hi no mi ti tia athom deu nya nui rengot hei hi grill in ami ka cha tuna khan chin khan grill in hi atui ka tia an thil siam hi chu wangin ani tu ten fel box ya voina po hian kan ei sak le kan ei le don ani lâu kéo cào hei hi to lu tuk lawa ti moyang vai hian sang a king lo ti moyang chu ti zong chuan fa chave grill in te an fel em an thil siam tui em voina a hunin hi sian chap ma a hunin sian du chuan ram hnun not so mi Yamaha showroom opposite chi a chon
oh hey anu lo thenga kan pura ka lo thenge hey khawih sum Ồ. dong ê sum Sum dong là lột sum dong garage ka cart thì nói là nghiêng chân garage su để Ồ, quá thế nào? su tiêu oil phơi ngai nè Asa kami. khawih la sum Alok. dong kan lo hak che hey kan real trump Yang kahan Gain ra oi da fil ka soi khem thile yang ngun ti hey Cái chuyện về đâu mi apa? enge Đi ra đã làm cái gì tira. Hey Ino hey. Oh. À gì lúc tụi ca. e ta zin ma tang khanin thil pek an lo pe a hey boite te u naw an fel khop maya thil pek pe tu zong zong chung han lom thu ka sei du a anh đi suy oh singapore atangin boya te po ti sat te donga kan lom em mani tin Step. nu hanai hianin kan chhum kwa tan hana dan farkhan kan chhum ko tan singapore atangin hey anu te hi thom no te ke ni te po thom no te min lo hạt to min on cho nó cắn lom luôn kan lom em ani nu hanai te chunga Cái lồn. cái lỗ bê bye bye tu na chuan thil kan lo e to oh thank you ai ma thì có lúc sa là vào khăn cái là vô không có về thật chứ yes Sauce. The sauce. I love it on potato. Do you think I have forgotten? em lo la một te hey mix e zo la No, que tú mixes con la vez a a tu lu Uy, no te du ke ka video ha da ve lu te han lo e ha ro thil pe gen cha lu tuk to im mà cái con vui về a te ten la lu mang tum pui Papa Sheila hit me like a boy to roll. patri la hi boy nem mi ron be hai lo tun lai tak hian kar khat Check don xem chứ có lỡ đủ kar khat don mi be to lo boy bé nhỉ. sil te a usa keyboard plate hiam em nan hian zan tin bai hi gai bia ba se tun kar te hian zan tin bai han ti lo tun kar te hian mi lo la be mi lo ang lo niang ba in du niang Anh tìm nó ta boy bé nhỉ. em cũng được xem phật con gì em ro ka thei hil ma hil poi mo nu tu kan puang lok te chal tlang kemi sericulture office opposite a khian aida waterproofing expert an oma an ni khianin Inchhung far hei tuna po fur ni chole don to a Inchhung far le khatiang tan khan an siam sak theia concrete building nam ang chi kha a dor du ta chuan in han dor mai chi ani certificate nei thap to khan nia an rin tla ka ni ti kha kan puan sak lok ani chu hei in lo han dor ve vek do nia in lama har sat na nei in dam doi an kol ani chu con về mất thế mình cắn chị em nên À ý để rồi. Singapore là dính vòng quá tu lai an na tu lai an na chuan cham te chicken grill le grill in hi kan ena sa khop bắn của được thấy Ờ thế. Ok rồi. Ấy rồi. tại sao cái đầu chia một chút Lại chỗ á. nak tu tha ka la na tu hi picnic spot an lom do na ro su ram de lom ple ma ya ro su du hi Wow, himo unpredictable lúc tục. Shit, yeah, man. nghe con
Halloween kal no se or lu king le Banya kan kan la maskula leather jacket kan ha lisat tok noya amok nidon kan kya raron sura wa su hian no wa chuan zinga ni sathian tlaila ma hian a sura zinga sur hian asale tla pui ani chong no o a shat lo ko dan hi mo tuna hian kan channel min ngai hlut saka min lo thlir sak tu te zong zong chunga lom thu kan soya content tha hi nei tur chuan man ve te khun nei te ngai thina ta chuan in ka e zon na wang te hian ka ti thaman lowa a then khata chuan hei dor lam thil te tam takin min ron bia dora te kan vlog na sa ni chu pathian mal som na ka don na pakhat ania tlang takin kan soya nge content hi a than pa ka zom ngai mi lawin min ron phone thina min ron be thina i dor ka ron tila na te po hian that na tam ta ko om na chan chu sengai lo te nam hriat thar pa a chung ko ta na tangkai thina ni chulai chu ka ron tilang zoi ni chu po ni sela tu lai ka ril ruwa chuan hla phua thiam le zai thiam lar te po hi tu ma zai thiam ang chi te po hi han kom chho te ka du viawa maro chu ka hun nei ne ne mil lo lu tu ka thalak lo ngai ve reng box inen thalak hi ka da poi mo bera aba ke chu vlog hi ni maya ti chuan hun nei har em em a en po ni se i pathian ni ma ti chuan a ai mu nom zok te tha zok te ro ti chu zel ka tum don ani ti hian kan channel mi lo subscribe to tu zong zong te po khan mi lo subscribe bel zel ula in chung te po mi lo fil dar ula la subscribe lo kan channel la subscribe lo i lo en ve thin te po khan arem chuan khongai taka mi lo subscribe turin i karon gen thar le cheu ni mal so ma photography channel mingin kan bye bye cheu lo thu kan soye Fanai 75 Chaltlang two-wheeler spare parts le chain chi shang kan kola tin henga te hian distributor kan ni Nesanol lir thei chitin mantur oil Zovic cables air filters le dangte Sprint bearings chi shang kan bungrua te hi wholesale le retail in tlom takin kan pe theya khoi hmuna po kan thon sak thei renge transport office thanga ke kal phak mai zo hen ko thanga kan ome Fanai 75 two-wheeler spare parts and accessories Chaltlang